hring nun chu enge ni mi ho sapa pakhat hian atuk verlam chu a ena ti chuan mi ri thei pa in a bol hlo bawm alo hai lai chu a hmu a ti chuan lalpa kalome ani anga mi ri thei ka ni ve lo awangin ti in pathian hena lom thu a hrila ti chuan mi ri thei pa chuan kong sir lam chu a han ena mi a pakhat thom hmu mal po halowa lovak hi a hmuta a chu vele mi ri thei pa chuan lalpa kalome ani anga mi a ka ni ve lo awangin ti in pathian hena lom thu a hril vele a damlo pakhat damdoi ina mu mek chuan mithi ruang mithi da na room lama anda turan nor phailai chu a hmu a chu pa chuanin lalpa kalome kala thi velo awangin ati vele a mithi ruang chuanin pathian hena lom thu a hril ve theilo thung hring nun chu enge ni hring nun omzia kan hriat fia theinan hmun thuma kalangin loin ngai ta ila pakhat na chu damdoi in ani a pahnih na chu lung in ani pathum na chu thlan mual damdoi ina i omlai chuan hei hi ilo hre thi amang kan hring nuna hian kan hrisel na aya thil mawi dang a omlo ani lung ina chuan hei hi ilo hmu thi amang zalen na hi khowela thil huber ani ti ilo hre thi amang thlan muala ve thung chuan nun hi hlutna engma nei lo ani ti i hre chuakang hring nuna thil pathum te chu i hrisel na le i hma chhop le i mi hmangai te chu zong chu ani engtik lai po in i nuna thil thleng te hriat thiam lo chang i nei chuan thok la vak la pathian hena lalpa katan thil ruat i nei ti ka hria e khongai takin heng te hi paltlang thei turin min pui ro ti thin ang che